Awle, ngaithlatute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan naupang thawnthu zirtirna nei tha tak mai ka lo chhiar leh dawn a, amaherawh chu ka hritlan em avangin ka aw hi chu ngaihthlak a nuam vak dawn lo va, chuvangin inhriat thiamna ka rawn dil hmasa a, dah loh tawp ai chuan tawite tal pawh ka rawn buatsaih hram a ni. Hmanlai hian ram hla takah chuan ramhnuai te tak te, mahse chhah mup mai chu a awm a. Chulai hmunah chuan thingkung te, hnim hring tinreng te leh pangpar mawi tak tak te chu an awm khawm a. An vai chuan tawng an inhre tawn thei vek a. An chenna ramhnuai chu nuam an tiin an hlim tlang thin hle a ni. Nikhat chu Chal khaw nuam takah chuan boruak chu a thiang nuamin ni dang zawng zawng ai pawhin chu ramhnuai chu a mawi zual niin a lang a. Cactus leh nihawi chi inkarah chuan thlai chi pakhat chu a lo to thar ve a. Chu chu pangpar mawi tak rose niin reilo teah chuan a lo thang lian a, a par rawng chu a sen duk niin pangpar dang zawng zawng zingah chuan a lang sarin a mawi chung chuang bik hle a ni. Rose chuan a bul vela pangpar te chu biain a inhmelhriat tir a, In tha maw thian te u, Rose hi ka nia, a ti a. Cactus chuan a lo chhang vat a, Kan lo lawm a che Rose-i, hmuh i nuam hle mai, chuan kei hi Cactus ka ni e, a lo ti a. An bul lawka thingkung chuan a lo sawi chhunzawm ve leh a. I par kha a mawi tak zet a ni Rosie, i par mawi tak ang kha neih ve theih ka van chak tak em? a lo ti ve bawk a. An fakna tawngkam avang chuan Rose par chuan nuam a tiin a inti thei hle a. A mawina chu a chapo pui ta em em mai a. A bul vela mite chu a han enkual a. An hnenah chuan, Aw le, ka lawm e. Mahse keimah anga mawi leh rimtui hi chu in ni ve thei ngai chuang lovang, in hria maw? a han ti a. Rose-i chapo zia an hmuh chuan an vai chuan mak an ti hle a. Chulai hmunah chuan awm thar ber niin par ve tan chauh mah se, a induhin midangte chu a hnuai chhiah nghal hle ringawt mai a ni. Rose-i chuan a sawi zawm leh a, Helai hmuna pangpar zingah hian ka mawi ber a ni tih chiang takin a lang sa reng alawm. Ka par mawi tak tle sep sep mai te hi han en ula, keimah ang hi tumah in awm ve miah lo a nia tiin a nui vel ham ham a. A chapo em avang chuan a bul vela mite chuan an ngaina lo mai ni lovin a bula awm chu hrehawm an ti hle a. Nihawi chi chuan Rosie chu a lo chhang a, helai hmunah hian thlai leh pangpar mawi tak tak te an awm khawm a, an zinga pakhat chu i ni ve mai a, engati nge i inngaihhlut bik em em a, kan vai hian mawina leh thatna lai kan nei ve vek asin a lo ti a. Chu thu chu a hriat chuan Rosie chu a thinrim hle a, engtin maw, engtin nge he cactus zum tak nen te hian min khaikhin theih zawk? A ni ai hi chuan a let tam takin ka mawi zawk a ni, a ti a. A thu hriat avang chuan cactus chu a rilru a hnualin a lungngai hle a, engmah pawh a sawi thei lo va. Rose-in a hmuhsit em avang chuan a rilru hrehawmin amah chu a insit phah hle a ni. Rose-i chapo zia leh a invaivung zia a hmuh chuan thingkung pakhat chu a ngawi mai mai thei ta bik lo va, a lo tawng chhuak ve ta a. Rose-i hnenah chuan, Cactus chungchang i sawi dan kha a mawi lo khawp mai Rose-i. Chuan nang pawhin hling i nei ve tho a ni lawm ni? Midangte hmusit leh hnuaichhiah tur i ni bik lo asin, a lo ti a. Rose-i chuan, A nihna takah chuan kei ang rose par mawi tak leh He cactus mawina nei lo i khaikhin hi thil awm ang lo tak a ni zawk asin. Mawina chungchangah hian eng nge hriat i neih ve reng reng a, par pawh i par ve thei si lo va. Thingkung lian tak satliah ve mai mai nih kha a ti leh ta zek mai a. Amah chu tha bera inngaiin a infak char char mai a, chuvangin a bul vel ami cactus te nihawi chi leh thingkung te chuan an ningin a lo lan ve atang chuan an ngui zo ta vek mai a ni. Chutiang chuan hun a lo kal ve zel a, nipui pawh a lo thleng ve ta a. Chumi vang chuan nihawi chi chu a hlim hle a. A hmel eng sar mai chuan nilengin ni lam chu a hawi a, nuam a ti em em mai a ni. Cactus pawhin thlasik chhung zawnga a lo khawlkhawm sa tui chu a in a. Nipui hun chu rei hle dawn mah se, a tan lungngaihna tur a awm ve lo va, a chhan chu a tui khawlkhawm sa hmang chuan a chakin a hrisel reng thei dawn a. Ama tan mai bakah chuan sava te pawhin a tui chu lo in ve in an lo tangkaipui ve viau bawk a ni. Pangpar dangte leh thlai dang awm ve te pawh chuan cactus angin tui an khawl khawm ve thei si lo va, chuvangin Nipui khaw ro tak a lo thlen takah chuan an vuai sawl sawl mai a. A par mawi tak chhuang em em tu Rose pawhin tui kham khawp a hmuh bik loh avangin a vuaiin a lo chul ve tan ta a, a lungngai hle a, engtikah nge ruah a sur ang le? tiin lungngai takin a tawng chhuak a. Thingkung chuan a lo chhang a, chu hun thleng tur chuan i la nghah ve deuh angai ang Rosie, a la rei deuh vang a lo ti a. Rosie chuan, Mahse tui ka tlak cham avangin tunah pawh ka chul tan mek dawn nih hi, ka mawina te pawh an chuai zo mai dawn alawm tiin lungngai takin a sawi leh a. Thingkung chuan, I duh chuan cactus tanpuina kha i dil thei alawm, tiin Rosie chu a hrilh a. Cactus chuan hmel hlim takin Rosie chu a lo en a. Rosie, min lo en teh tih pahin a tui chu a phuh chhuak a. A bul vela thlai leh pangpar te chu a tanpui ta a. Chu chu Rosie chuan a lo thlir reng a, mahse cactus chu tha lo tak taka a chungchang thu a lo sawi tawh avangin a khawngaihna han dil leh pawh chu a hreh hle a. Amaherawh chu a parte chu an tlak belh zel takah chuan a chapona leh a zahna chu dah thain cactus tanpuina chu a ngen ve ta tawp mai a, Cactus, khawngaihin min pui ve mai teh. Nangmah leh far thingkung hnenah khan tawngkam tha lo tak tak te ka chak chhuak tih ka hria a, pawi ka tiin ka inchhir tak zet a ni. Chuvangin min ngaidam hram turin ka ngen cheu a ni. In pahnih hian in mawiin he ramhnuai tan hian in tangkai hle a ni tih pawh ka hre tawh nia, chuan kei pawh hi min tanpui ve thei angem? a ti ta a. Chutiang chuan Rosie chuan a rilru put hmang thlakin inngaihtlawm a zir ve ta a, a chapona leh a induhna chu dah thain midangte a fak ve thei ta bawk a. Chu chu a hmuh chuan cactus chu a lo lawm hle a. Phal takin a tui chu Rose-i chu a pe ve ta a ni. A mamawh em em tui a hmuh tak avang chuan Rose-i chu a hlim hle a, fur a lo thleng a, ruah tui a dawng ang mai niin a hria a. A par te chu lo parh lehin an lo par vul leh ta a. Ni eng mawi takin a han chhun te chuan an tle sep sep mai a ni. Chumi ni tang chuan Rose-i chuan an lan dan atang ringawta midangte teh a ching leh tawh ngai lova, a chhan chu An hmel leh lan dan chu eng ang pawh ni sela, mi tu pawhin anmahni tawk theuh a, mawina leh tangkaina an nei vek tih a hre ve tawh a ni. Aw le, kan thawnthu ngaihthlak tak kha kan tangkaipui hlawm ngei ka beisei a, kan thawnthu ngaihthlak tak atang khan midangte hmuhsit leh chapo that loh zia kan hre theuh awm e. Kan rilruah vawng reng ila, mi tu pawh hi Pathianin duh taka a siam, a hmangaihte vek kan ni a, chuvangin mi hmuhsit kan chin hian Pathian pawi kan sawi tihna a nih chu. Mihringte hi dinhmun ngai rengah kan awm lo thei a, tunah kan ropuiin mi zah kan kai viau pawh a ni thei e, mahse, kan hmaah eng thil nge lo thleng dawn tih tuman kan hre lawk thei lo va, Chuvangin, inngaihtlawm taka nun zir ila, mi chapote chu Pathianin a do dal a, sang taka awm tawh mah se, a pawt hniam leh vek thei a ni. Vawiina keini aia dinhmun hniam leh kan lo hmuhsit ruk em em te pawh hi kan chung daihah an la awm ve leh thei a, mamawh hun te pawh kan la nei ve leh thei bawk a ni. Chuvangin, tumah hi en hniamin hmusit lo ila, Pathianin ang khat veka min en a, min hmangaih theuh ang hian, Keini pawh midangte hmangaih leh inngaihtlawm i zir zel ang u aw.